hei hi I lo ngai thla ni chuanin tih fu pal ni lovin nangma lalpan thusoi du a nei ani tih kha lo ring top la leilam ho sat na te vanlam ho sat na te lalpan vur che sela dam lo de tan po dam na alo ni theina le chung ko hlim tak in lo ni theina he sarmon he thu cha ropui tak hi karon suan lu ta ni e a soitu hi reverend jubilee thanga ani e khirtu te patni chibe ka bu ke cheu wani patni a hian pat chanvo ropui zia le lutzia hi hantarlan kadwa america rama mithiam marilyn yogi chuanin pate tlak cham na hi khovel nanna fileng ang mai hianin america rama le khothlang lama chuan aleng ani atia chu chuan enge soiti chona thuk viau ome america ram gat thir chuan thalai kumsom pare ta tanga kumsom ni pangarual in le lo nei lo le ti chuanin crime thil sual ti awanga lungin tang za sum kwa te hi pa te en kon lo lo selian an ni thi mu chu ani te chuan sekul no pang zir chuak klon chuak ta lo za a som sari te hi pa te telwa en kol mi te an ni ti hi america rama mu chu ania chu chu engwang ne ti chuanin pa te mo phurna in chunga thatakan lak lo wangin chutiang chuanin har satna a thleng thin ani wenia pa te hluzia ka soilan du dan chu hi ni pa te hi lal nen te khinela a om berin ka hria lal hanti chuanin lal kan ti te hi an lal na le an thu dai na ringot le an ro puina ten ho sakna te kan hulian em ma se ma sanga lalte mo phurna ro pui zia le len zia hi kan mu thal fo thin chu tiam cha jon pa te din hun po hi pa kan ti hian thu nei na te a ro pui na te ming than na te hi kan ni na bera kan lo ngai fo thina kha ni lo pa mo hi apoi mo ni pa mo phurna hi kan len nge len lo ti kan in bi chian fo hi atu lo me vonia pa te chu lal angin ka te khin duwa engwang ne ti chuanin ma sanga lal tanun kan chui chuanin lal tha te chuanin management an lo thiam em maya chumi management ro real le thil real fel dan hi an lo thiamin an lo taima em mai ni lal ming thang le lal tha reng hianin an ram chunga mi pui te le ram chung himna tura tan hianin nas satikin arawan lo rela na an thoka rim takin an thok thin vonia pa te po hi kan mo phurna lal ang ani na ro pui em na chu kan chung ko thil reng hi kan real fel tula kan manage thata tula ni te khinan kan fa te ko sakdan te kan nupui fanau te le kan in chung thil reng hi ruam man na fel tak nen rim takin kan kai fuan tul tak mewa chu lal ro pui te chuanin aram chung thil hi tai matakin rawan lo rel thin kai ni po pa te hi kan mo phurna lian em chung management chung ko thil tul zong manage tu kan ni ti hi ang wange ti chuanin management in real dan chung kwa fel lo chuanin chung kwa hi ada za thin ti chon panina lalte an ro pui na em le chu enge ti chuanin hei chan chin hi an fakim em mai ni ma sang lal tha le ro pui reng khanin informer kan ti chan chin dong song tu hi an nei ru veka an chung kwa te an ram chung thil zong hi fiat tim te kan duwa chumi atang chuanin thu tha thil poi mo hi fing takin an rel thin ani wenia pa te kan ro pui na le kan na mo phurna lian em chu kan in chuang kan nupui fanau te kan fa te o te kan thangayam le kan ngai thayam ni tinan nuna an feeling te an lo zong te an lom zong te kan ngai thayam kan komem mithiam chuan ti hian an soyani pasal te ne na ril ru zong lai bua ti tur nei me chia hi chung kwa in chunga an lim ren thina nu lim chu chuan a ring thina pa te ne na thu en kim khen ngam fa te chu mi lo tling an nia chu chuan kong swalan zong ai lo an ti thina ni chu bang chuan pa te hianin kan nupui fanau te o te kan fa fi angayam kan ngai thak payam
หุ่นกันเปมที่อินสุดเตวปฐุมนาลัลตะจวนเองอันติจวนรำช่วงมีเตมโมอันไงตัวรำช่วงมีปุยมโมชัดนตุริตเองกิมริมตะกินันทกทินระวันเรลทินนี่วันนี้ป้าตะฮีปอนละมานากันทกะออฟฟิศกันทกะกันนนหัวอินช่วงอินทาดาเดวินกันลุอมปะลังเงกันช่วงกุมโมฮีกันทกช่วงไม่ในละวินอินช่วงกันแข่งปอยันกันนุปุยฟันาวตะตานี่ยันเองกิมหัวมินริมตะกะอินช่วงนาเตกันทกอตุลเนียชุดที่เราจวนินอาดซาช่วงกวาดละบัลทรีนะจู่บางจันป้าเตมอในอบารปุยเอ็มวันนี้ป้าเตอุกฟุยดัวเจ้าลัลอินนี่นะโซนจู่เอ็งบางโมช่วงก็ตานแมネจเมนต์เฟลตะกะเสียมตูรินนี่จันจินกันช่วงกว่ากันนุปุยฟันเอาเตโอฮีกันง่ายถ้าทำตัวนี่ปฐุมน่ะจวนกันช่วงกว่าแล้วกันนุปุยฟันเอาเตมโมฮีริมตะกินกันถกหวมตัวนี่จู่ลัลเราปุยเต็นนารามันเราเอ็นกอลดานอันนี้อังเงินแค่นี้พอกันอินช่วงฮีจุดที่ยังเชื่อส่วนเอ็นกอลิละช่วงก็ทาและช่วงคุณวามกันนี่ไม่โดนนี่ป้าเตนี่ป้าจงเตะลัลปันมัลสมเชอร์เสะขลาวแม่